Awle kan YouTube channel Faith Production Media lo thlir thin tu zawng zawng te in zavai in chibai vek ule. He kan YouTube channel Faith Production Media hi lo la subscribe lo te pawn lo subscribe zel turin kan sawm duh chu a. Tin lo subscribe tu zawng zawng leh lo ngai hlua lo ngaihven tu zawng zawng te chunga lawm thu kan han sawi duh bawk a ni. Hei tun hunah hianin he kan media kal tlang hianin rawngbawlna pawimawh tak mai online crusade rawn neih kan tum dawn a. Thaw leh ni ral zan atang hianin rawn tan kan tum dawn a hun hi dar sarih leh chanve atanga tan a ni dawn a ni. Tin he online crusade hi kan speaker tur hi Pu Zosiama Zahau a ni dawn a. Tin a ni mai bakah hianin rawngbawltu tha tak tak mai Pathianin a hman te tunlai thangthar thuhril thiam tak tak ten hun an rawn hmang bawk dawn a. Chuvangin he online crusade hi hmaih miah lova min lo ngaihven a, min lo ngaihthlak sak turin kan han sawm duh chu a ni. Tin tunlai thil thleng langsar tak tak mai te, Pathian thu pawimawh tak tak mai nula thianghlim sawm chungchang te, tin he buaina hunah hian eng hunah nge kan cheng tawh tih chungchang te, tunlai khawvel boruak inhnum let dan ang chi te kha rawn sawi ni dawn a, pawimawh dawn em em a, tin a ngaihnawm em em dawn bawk a ni. Chuvangin he kan online crusade hi lo ngaihven a, lo ngaihlu a, lo thlir theuh turin thirtu zawng zawng te kan han sawm duh chu ni e.